Hun khirh tak karah pawh ziaktu Sangte Ronald Johana bung 14 chang 27 Thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi. In thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Hla thu chuan Lal Isua nen engkim a ropui, lungngaih phone karah pawh a lo ti a, hei hi thu dik tak pawh a ni. Lal Isua neitu nih hi a tha ber. Hun khirh eng pawh tawk ila, a thlamuanna kan chan hi a hlu a ni. Khawvel hi chuan thlamuanna tluan tling hi min pe thei miah si lo. Lal Isua a kan awm chuan thih pawh hlawkna a ni tlat si a. Khawvelah hian a sawrkar leh kohhran a ngah te dan leh dun zawm tur hi a awm vek a ni. Mahse, eng anga dan zawm tha in fakna pawh hlawh nasa mah ila, chung chuan thih thlamuanna min pe thei miah lo. Lal Isua neia thu awih erawh thil ropui tak a ni. Thu taka kan awm hian nun pawh kawng engkimah a thlamuang a lo ni. Kan Lalpa Isua Krista a innghahna tak tak leh amah rinna a kan awm loh avang hian hun khirh kan tawh chang a lo awmin kan mang anna a zual thin. Lalpa ah chuan a thu in min hrilh angin amah ringtute chu kan thatna turin engkimah ro min rel sak thin tih kan hriatna avang hian zam lovin kan thil tawn te kan lo hmachhawn thei zel thin a ni si a. Min vengtu chu Lalpa a ni tih hriatna leh rinna ah hlauhna hian hmun a chang rei thei lo. He nun hi khawvela amah ringtute neih turin min pe a ni. Pathian chu hmangaihna a ni a, hmangaihna a kan awm chuan hlauhna a bo thin. Ringtu inti si hian kan rin a, hrelo hi mi tam tak kan awm hmel asin. Ka rina chu ka hria ti a, ka rina pawhin min hria, min awmpui reng ti theia kan awm hi a ngai a ni. Pathian thlamuanna min hnutchhiah hi vanram atana tih a ni lova, he khawvel sual la inlulinna hmun hrehawmna in min la tlak buak fo na a kan thlamuanna tur thlarau min pek a ni. Vanah chuan thlamuan lohna tur engmah a awm tawh dawn lo. Krista ah awmin khawvel thil te lakah inthiar fihlim ila, rilru reng renga hriat sen loh thlamuanna chu kan chang thei ang. Johana bung 60 chang 33 Heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi, keimah ah hian in thlamuanna turin khawvelah hian hrehawmin in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a. Lalpan malsawm cheu rawh se.